Puzira thla Puzira hi rui ve thei reng kan tiang mi kha niya arui hi anoi theiang reng hleya arui lowe ro chuan pakhata kaniya biak pon wam khop mai tin atai mai em bok ma se poisa nei chun hian zumana aral vek zel ti la kan soi sual tam om love a poisa nei ang zong zong zumana mangral zelin kar tluan ten arui thei hle mai thina classic line niya tu khat cho puzira ruang cho an chhar tanul mai le arwang an charna hi kanin pia de ulokaniya ataksa chu akhong vek towa an hanen kual view point hliam nu ma engma an mulova azurui chatla khobot chuan a met hlumani an ring tabera arwang chu aunau pa teina an la pheya chumini chuan an vuiliam ta hmalani puzira thi jana hian kan venga ui ho chu veng morlam hoin an bau chu chu areng maya zanreya phei chuan anin omin mut chu a har khop mai puzira hi a thi hlim chhona a thla muanga in soemo a sang tia soi tur po om ran chuang lova ma se kumve liam nuwa chuan tlai khat chu keima chawin ina kauma eng mutin ka boi khop mai tlai lama chun rong ka bola bathroom chung chu arile deuh do thina achang le abang tail te chu engemaw hian azu ti hria takin arile shrok thina ka thian te chuan min ti then tumani ka ringa ke chuan ka hlau ran lova min ti hlau om lo e maya ka tiya ma se chu tianga thoma om deuh reng ta ka chuan kaning ta deuwa bathroom nam chu ka bo honga chu ta ka thil mu chu ka hlau khop mai ke po chu ka tre thot theya puzira ngei mai chu bathroom chunga chuna lo ding reng maya ama chu a hu vek ni ma in ka hria a mel te chu a thlan hluam maya a taksa chu a khu chem mai bok chiang takamin mel ku awin ka hlau lu tuk chu kan ina tang chun katlan chuak wata kan thenom teina katlan lu ta ngal kan thenom nu chuan chu tianga hlo mel taka katlan lu chu a chan min lo zo ta thlashang ka mu ti bakin ka chang thei lowani ka hlau zual puya ziom nuwa chuan ka Thiltawn chu ka hrilfai vek maya ka mu sualani arin thu bak soi tur chu a hresan lo ka mu sual mai ni lo ti ka chiang lu tuk ve tlat mai mani na hongam to hek lo le ka chungte an lo ho huna ka ho ve ta chawani khamini tangkhan manin chhuna po ni se ina hian rei tak chung chu kom ngam lo phani makati berero engatinge kabula kher aronin lar atam lain kanin kom nel po ni silo nge midang ponan mo ve thowanga an soilo mai zok niang le kawi om dan makcho ka soi tur hi lo om em chu ni lowa ma se amakati ma kan soi ve mai te ang tum khat chu ka ui riali chu ram kalna ka shuaya thang engi lo vel kam tuma chuak kaniya ram kan thlen phata tangin thang kam tur mel kualin ka kam zui ngal mol mot maya thui fe kan kang hnuwa chuan kawi chu akal lai chu ding chat maya kan ma changel hun chu abau ngal chi am mai abau dan chu bau satlia po ni lowa a thei to pina bau ni mai hian ka hria kan malama changel mun chu kan thlek thina engma ka mu ve silo ramsa engemo ka mu ve silo a mu ni ka ringa uluk zoga kan thlek ngel pon chutiang o mangle enge bau turo mang engma ka mu ve chuang lowa kalang le ka ti point ala bau ngar maya malama kan nor kal deuh te chuan arang takin alo le ta kabul che ta tang chuan a bau le chiam mai thin a enga chu I hriani mo tiril runeu nevin triali chu ka pom nula kan malam changel mun chu ka panzui tangal ani chu atal na sa khop maya ma se ka pom bet lui tat maya changel mun kan lu chi a chu lawa nei ti hria taka chi ngurin awm na nga ya chuna om hle mai kalpa chuan kan hoi kual vela ma se triali bau turo mang chu ka mu zo de lo kan pel nu riali leya ka da nuwa chuan kan malama chuan
man mo taka kalin anunga chuan angai na hrelo angreng takin ka kal ve maya chonu dar khat vela chuan hozai karela kan kalna chu kan zo le ta changial mun kan thlen le nuwa chuan kawi chu akal zui mop mopa about toy lo thung kallama khan kawi khan ka mu ve lo ramsa mu nge nianga ka mu ve thelo huai lampang thil a mu ni zo kang le eng thilin nge khatiang taka hlau khan siam theyang le ti hi kalangai tua mai thina ni lungphunna kanu te khuwa hi kan khuwa tanga hlave takania kan no pandeu lain voi khat ka kalve to ti lo chu kalakal le talowa kanu ni thlanan phundo na hian kanu hruain ka kalveya kan thlen chuan kanu te nei ngat main kapu te chuan milo lom thiam khop mai zan lama chuan kanu le pu te ho chu ani te lama chuan leng chowa keiro ka chau deu wangin ina keima chawin kalo om thung thutlenga chuan bokzalin ka phone ke na akha tokin thenom te han lo lut le zau thin thata kalo chhon hlomin kanu te ho ber anom tak lo vairo an thurei wak ngai hlom lowa dar kwa vel harita ome pitar pakhat hi alo lut ve lol maya inu ten nange tin kamut na bul thutlenga chuan aron thuzom ve zat mai bok kanu te chu ani te nama an kal thu ka hrila pitar chuan alu chu bungut mai ilo lian to hle maya inlo kan masak jok lai kha chuan ila te sia i taksa te kha ala te box si tin pitari te chu anui kar mai keipo chuan kalo nui liam ve maya kan dam tlan lo te min zot kuala kan ti zui luam mai bok minute somvel kan ti nuwa chuan pitar te chuan min ho santa reilo te a kanu te ho po an lo thleng zui ve mai bok rei vak lawan ti khom le nuwa chuan mutna siamin kan muwa atuk chu thlan an tun ni tur ani awangin keipo jing lama kanu nen ani te nama pui turin kan chowa in kan lu ruala bang an thalak tar chuan kamit chu la kher mai le chiang le zola thala ka mu nuwa chuan ni zana pitar lo leng ngei mai kha lo ni an thuam nu hak te an mel zong ate chuan danglam na engma om lowa kanu chu ka hril rusur sura khi mi ni chu tin ka zota ani chuan alu chu lo bongut mai bok kanu chuan engmai ro min zo zui lowa keipo chuan engma ka hrel zui bik lowa ahla om zonga ain la lo wangin ka hlau hran lo ma se chumi sana kamu lero zanria mania ba zun chu a hreum ka ti ve lek ani ni kan cham lea engmai ro ka tong zui talem lo thung kanu po engma ka hril hran lo wani forest quarter kum sang ni panga sang ni paruk chhovel khani ta in ka hria min post na khuwa ka thlen chuan quarter a chuan kain vom lut nga la a mun ma vel chu anwam reu khop mai quarter chu tlang zol la ya oma ka quarter in vom lu na pialu ka chuan bung kung lian zat mai chu ombok ka pia quarter pahni dang ala omboka a compound zawin kanum na vengero veng mora ni thunga ka thlen tira chuan khotwal mi ka thopui tur te chuan min lo loma an fel hlom phian mai zanlama chuan ka thopui then khat veng hnai mi le veng chunga mi ho chu an lo leng trak hloma dar kwa do na min trin san ta hlom chutia mania hanom ta ka chuan thenom hnai vai tu ma ka nei si lowa a re du tlok khop mai rei vak lowa kamuzuya mutna son kania wangin muthilero har ka ti khop maya enge mongai to mumeng karin kamu hil siar ta mo tia chuan kongka inkik dat homa ka har takok mai kan ngai thlawang wanga kongka ankik le dat ta ka chuan ka tho chhuwa ka kongka chu ka ba honga ma se tu ma kala mu haulo pona chun ka chhuwa ka tu ma chu ka mu chuang lowa tlerol hoklakin miron fiamani karinga kalut le mai bok kamutran chautia chuan kongka chu ron kik le dot mai le thom dim takin ka tho chhuwa ka kongka chu pen som vel bakin ka hla to lo tia po ala in kik dat mai chuta arang taka kongka chu hong thutin ka tlan chuak nga la
ma se tu ma ka mu chuang lo in chu kan kal huala ma se thome mo thil dang engma hriat tur chu om chhun jam ta chuang lo bani thenrim ru deuh taka ina chon lutin kamu le ta kamu ta tangre lo te a angai te in kongka bok chu aron kik le ta ma se ka bangai ben du to lo wa reingial kongkalama thoma nuwa chuan are diak maya thil dang ti boi tu nei lovin kamu hil ve thei ta hra mani atu ka chuan ka thopui then kha chuan kamu thei le thei lo te min zo ta kamu thei thua chang liam main an mela chuan chhana dangan be sei ti ka hre thei ma se engdang vakero ka soi chuang lo bani hemini zan lo nia zandar ko vela chuan khuma kamu meng le kar to mai eng mo chu ka ngai tu neu newa suang tu narama ka chen lai chuan in chung lama thil ri deuh du ta wang chun ka har zok maya thom chu kan ngai chang wanga ka in chung rangwa chu ari le thiap thin tu emo an kal ni om tak hian ari pheri apariap maya ara na zon ni om chu a khua le duk thin bok ka me en chu ka huma rang takin ka chua ka in chung chu ka en ngal wat bok ka in chunga chuan mei che pakhat hi local kuala tungai ni tin ka awa chuta lo hoi chu ka trim sung mai chu nu mel chu adang war pu maya amit khorte chu athu khop mai asam chu thurna mit chu atum vek ni mai chuan ka hmuwa athuam no hak chu balina hlui to mel khop mai min ron lui vura thanglama chuan atlan ri thlata pop mai ni in chunga tang chuna zuang thla ni mai hian ka hmuwa ka en zui wata ma se engma ka hmu chhun zom talo chuta zet zong komna kuar tar chu om zui zel na chia ka ngai talowa kan thopui pakhat ka kom ngai masak ve ber te in lampan chuan azana zan chun ka kal tangut mai ni ka Thiltawn ang chu zeb nei mi lowa hrilin ani chuan Thiltawn kan nei alo ring ro sa reng to lo ni ka thiampa chuan chu kuar tara chuan tuma anom rei ngam lo thu te helai veng ho phei chuan zana po kaltlang an lo hu phur hle thin lo ni zan rei lama paltlang ho chu kong chhak lama tangin tu ti hriat lovin lunga alo bom chiam thin thu le bung kunga chuan mei che pakhat atlan lon zot an hmu thin thu te min hrila yom rei thei kha karing lo reng ani ati chuan quarter fran chano mang chu ka zota ka thiampa chuan khilai bung kunga nula pakhat ino hlum thu le chumi nu tanga a hran tak thu min hrila engemo a soi kwal luam bok anina chuan ka riak zuya ka quarter omna chu omzuina zel chia ka ngai talowa ka bung ruate ka thiampa te ina ka la phei vek bok in lua tur ka zong zui ngal chuk mai ni chhun lama chuan eng thil dang lamma kan tong ngai lowa no pang ho pon in fiam nan takan mang thin ma se chu tianga veng chung tiral mong lo dareng chu khotlang ruai tu te le veng chung mi te chuan an kita kan pu te an local kha thopatin keini lampoin engma kan soi sel lem lo bong kong an ki nuwa chuan thom po are ve tiala min son nu thleng khan quarter hlui ho chu an thiata an sathar veka lolu tu po anom nual to ni thaniem urwata hi tlangwal senior ve to takania anun dan auluk em hran lo tila apoi kan soi em lo wang chu rui tur kha alung kham ber hani ve maya zuarui lo ve lai pon tri parui reng zel arui kopchang phei chuan a boi thlau thin khop maya an nei na zir boka ruina tuna na hi chu anei thei reng zela a chung te po an mang angin homa handa ve ren ron thei ma se alo chuaka angai te bokin rui le reng zel thowa aruya chong deuh thine tirawa hi chuan asual lem lowa a nok sak em lo bok zan khata leng chu a holowa a chung te po chuan an mut san maya zandanga bo holo zau changa nei fowa atira a chung te chuan han hau ve thin bok ma se ati fo ta ka chuan a chung te pon ngaya an nei ve ta te wani atu jingdar sari vera nu chu huana chuka chuta anin hnuaya urwata lawin oklum chu azuk mutamai ni chu midang ponin aruang chu an la thlawata damdoin lama an kalpui hnuwa
ama zan nam de thi to alo ni mela ama nun na nge lak chan omang tu manan shelowa achung te chuan in hau nai mo hanin ti thiam lo na em an nei lo thuan soya an fapa han boral tangot mai chu an tuar kher mai magdavero urwata athi ni ya hian nu ho then khat tho ma de te chuan jingma taka urwata an mu thuan soya nu siami phei chuan daru vel khani ome ruata kha kona hiana vei vut vuta I morning le der toilo tia fiamin kan nui hak haka ani po khan kalamaron hoya anui ve mai bok engtinero min chang ran lo tin urwata thla chu a mu ngei thua soya ma se a thi hun omang an soile nusiamin urwata mu hun lai vel hi ain ang lo mai ba ka urwata te ina tang hi chuan kon hi a hla ve dewa nusiami te khan a thla an mu nge nianga a ho nuwa amanun na chu avala tamai ni zo kang le kanina thil thleng mak chu he thil hi kumsang ni pariat kum vela kanin chung ngeya thil thleng K.Hminga ka hriat le ka chung te poinan hriat te kala hriat angang chung chu karon da don ani heti hun lai hi fawanga tho chho tran to bu te po an voi chho tran to ti niya ka chung te ho chu aram lampanga chuan na thokin an chuak deuh vek zela bu seng an hun chho phei kha chuan trul chu ana ve bok nen kan lo chu zau ve bok sia hemi kum hian kan lo chu zuwa laka a him phian maya tin kan bu te po chu a tha thokhat viau mai chu wang chuan bulu chun hun tak tak phei chuan kan chung ko po chu kan buai khop maya kanu le ka pa phei chu ram lampangan ria ka kauma mi chu langina fe mai thina in lampanga chuan ke ni unaw la te noi deuh ho chu kanom deuh chot mai kan lo hi trin ni mun lai ania kar to pa sikul kan chol chang hian ke po ka fe ve ngei ngei thina ni heti lai hian kan kom thlang te in thlang le chiami pizingi an chung ko nu ber chu tar lampang to chaklo ve to tak mai chu adam lowa kar khat lai mai chu thopo tho chuak pe to lowani keini ho chu kau ho chuan ina chuan kanom thap mai thina kum to pa hnai to a heti lai hi chuan tuna lekha chir kal phung pa nga yang hi ni lowa kum tira sikul kan lut trana kum to pa kan zo man le vek thina khati ang kha alani lai ania poli ka zir kumania keipo kan pola chuan athiam thei pol kania tin board exam hun lai khani awangin ka chung te chun tang ve bok si lekha zir lampang chu ka thanem ngai ve bok nen kau chuan a pe tok min men poya kau men pe lo nuwa po ke chu lekha zirin kala om tlak tlak mai thina ni zan kha chu zandar som thleng don mai bati eng hnuya chon lekha ka zira karen chu ruwa sura zeng po ni silo aron thim le ringot to mai thila chu athode vuk vuk maya ni khuwa ka hriat nuwa mi tena an soi ka hriat vel danin hetianga thliat hot vuk vuka mi thinam hi chuan sar thi ni du viau ve anti thina anu dewa chuan kan kom thlang lampanga kan vokbul hote po chu an trele that that thina torchlight kala chuaka ka juk chhun vel thin engmala chu a thlenglo ni omang tak hian akil lai dewa chuan alowin no khoma vok hi pathum lai kan vula laksan u deuh or ang rual vel chau khan la ni wangin kan la khung sang hlom lowani chumi nuwa chuan tu ber chu ka khara thli tam bok nen karen la chu aron engle mai thei to silo bati eng noi lekha zir hi kamit hian azo chi lo wangin zinga ka thoma deuh mai ange ka tia ka kele ka mai velte ka sil thuak thuaka ka in sil zo trep to in shu khulna lak tuma ka thodon lai tak chuan kan kong khar chu aron kik dat dat mai aron kik dan la chu aman mo melem e mai le ngal keila karana piang chu a ho deuh du zela wangin milong ngak luk ro ka tia puan chu ka bala ka mai velte ka shu deuh nok noka ka man mo khop mai ka ke chu puan chia chuat lai oma chun ka tal deuh nok nok mai bok kong khar chu ka ba honga chu ta chuan kan leika tuemo loading reng chu ka ba muta in chung engina aba en phak lo na lai
bati eng mai ka chita wangin a eng lo em mai le ngal a thim deuh lai a dina wang chuan tunge ni chu ka ba mai thei lowa tunge ni local nai ro hei karon kal to e ka ti po chuan mi chu a hnung chhon tlat mai le ngal makati khop maya tunang zanrei to tunang huna tunge ni dai ang le ka tiril ruwa tuwe mo khwal zin thlenna tur nei lo thlenna tur zong te ni mai lo mo ka tia mei chia ni nge ka hriat awangin kapi lo lu tro hei ka chung ten mu vek to a ke po hei mut ka lo tum to a ka tia in chung lampanga chuan ngai that lo na po nei chuang lo chuan ka pen lu ta kong khara tanga lang thei chi thu thleng se a chuan ka thuwa ka bul lu ka chon pati chu ka hung nai bok ka ke vel te chu ka mu ton to wangin kan thu deuh thuak ka chuta le bati engina kong khara enga bonei chuana chulaya tak mai chuan chunu pona ding reng nu chu aron ding hnai ta heta hi chuan min hnung chhon to lovin kalam chu aron hoi tangi boka akun deuh tlat maya ma se asam vela tang chuan ani turo mang chu ka hre thei tho mai kan kom thlang deuh lokami pijing chu ni tlatin ka hria azang kul dan te a hoi hervel hrim hrima chuan pijingi tunadam lo na em mai chu ni tlatin ka hreta ke chu ka ngai chu thalo khop maya kauma mi chu amunar bur to maya a ming chuan voi thum lai chu ka ko to a har thei box si lo chu mi la chu bati engina awa chun phak tok vela chuan alading tlat mai box si thi athona sa pon lampo thing na vel te hari vu kan sia kan varanda po hi varanda ni ve nangin thli hi dong ema ma se chu bitar thuam no hak vel chu engtin ma hian a pheve haulawani chu adin ngai chuna lading ngurungur maya keila chu kamanga ang to si pindana ka tlan lu chuan in chunga chuan aron lu tang ti ka hlau box sia wapan nai la chu kangam to box si lo kauma mi chu ka thei to karing chuan kan aulia chuta wanei thlau de mai hian ka o chu a hre thei ta ni yang enge nia wak che aron tia lo thoro hei mi an local ka tia ka o te chu ka trap o de chuau to mai kauma mi chu ron tho chua ka ma se parda ron hon rual vela chuan chu mi chu akal bo ni point ka hrelo a bo thut mai ni chu tu mo local engatinge kong khar te chu ila hon huwa waron tia kaumami bula chuan suta son pijing ang dek mai lokala aron lu tu box si lowa pona sona ding renga ka tia kaumami chuan abahan oi omlo takem mi mutui lain kai thonan chuna ho e maya local mai te atia kong khar chu awa khar tha sok soka ke po chu mutorin kalut ve ta ni kamut pui tur kanaw te ho chu anlo munnar na sa to khop maya keni unaw hi khum dian pa ngai taka pathumin kan muwa kaumami hian khum sana amu to thunga kanaw te pahni hi achang chuan kaumami bula hian anmu phei thina ma se ani hi alian to a ba ka amanga chhiat em awang hian anmu tha pe thin lowa kanu naw thum hian kan namu de ber thina ni kanaw te chu ka kuai hranga alaya chuan kamu taringot mai ni kei tak hi chuan hemi zan bak hi chu ton ka nei zui ta em lowa ma se anu deuh pijingi po aborala cholkar thum do na liam to ang ti vela chuan bu po kan seng zo vek to zan khat chu kamutui lai chu kauma mi tre thota wang chuan ke po ka har thuaya kanin bengka nga kapa po lo hara engatinge mami I aw baka atia ke po chu ka tho chuak ve ngal chuta chuan kauma mi chu tuyu mun bula chuan atui ken lai chuan ain lei nge ni don ni alo hu hluam maya chuat lai te chuan tui chu lo far kual noi mai bok tin chuat dung vela chuan ke hlapa tui kan handa ya chuat dawa kan han kalna nuang chu alo chiar du mai bok kauma mi chuan heta hian pitar pakhataron lu ta a mel kha ka mu chi alo nangin pijingi kha ang lutuk ka zung zo kha ka zun kan tleu do na ka hnunga khan lo om ve reng hian oma chuan kanin her kha akal chhota tui maya bati eng mai ring kan ya wangin tunge ni ro ka mu chiang thei lowa
chua dunga hian sanavir lo zong na kal kuala chu wang chuan kalamaron nai do na khan pizingi ni tlatin ka hriat ta ka wangin ka hlau lu tuka kau tabak mai ni kha tin kapa bula chuna soidani amain keipoin Thiltawn kalau nei ve do bok nen kapa bula chuan an yang mana po anu nen ramin ria lai khan ka mu to lom chuta chuna la thilo kalau ti ve bok kapa chuan engtin ma soi zom chuang lo wa vamu ro ati ringot thung hemizana hian ko ma mi chu amain mu sangam hek lo le kanau te chu an mu hil do tho boka kan pahni chuan kan riak tlang tangot mai ani anu dewa po zandar songvel borani ome hero hi chu anu dei pasal nei rual deuh tho kan ni to nuwa kanuina a Thiltawn min hril ve thungani zanrei lampang to achon ni po zunram thiar turina tho chuwa ka chuti lai chuan kanin hnuai lampanga ar kan hul ho chu an aile that thina saju velin an lu chilani lo ringa tos lai thumin kapa po kai tholem lovin alo zuk chuk thlamai ni ome kanarin hi kanin hnuai dithi farfem zone vela hian tlemin kan do bel vele dewa chulaya chuan in ran deuh hlekin kan saksakani tinakal thakna lai hi kan kai trena tang hian asira hian kongtrumang deuh hian kan siam thlamaya chuta chuan kan chuk thlamai thina kanu po chu chulaya chuan arin lan theina lai tang chuan atos lai ta zuk chhun chung chuan alo zuk chuk thlani ome tos lai ta azuk en chuan kanarin kongkhar pui kanti kongkhar hi mishing luna lengle annuaya rol kal thei mai turang hian ar luna hi kan siam boka chumi kongkhar lian zok zona chuan mishing hi lo ding reng maya tin banga tang chuna ku chu zen tlang thei nge ni in chung lampang chu a hoya alo ban ni om tak hian kanu chuna zuk mu ni kanu chuan tungai nia ingange kanari khoi ngota azuk tia chuta chuna ron hoi chhota ama deuluka boral pizingi nge mai chu kanu lama chuna ron hoi ta heu mai le kanu po chuan atong kam takin handaila soitur po ka hrelo keima kha ka ngil dup maya ka kelera tanga ka chhip chuak hian ka mur chuai mai ani ka thei to ka chakin in chunga chuan tlan lu kan tuma ma se ka theilo kongna kal thalei theilawang te hian ka kalve trok ka tin ka hnunga chuan aron pen ri chho thlep mai bok ma se ka le hoi to lowa ka mu chhun zom talem lo bok ti na soyani in chunga lo lu hian ka pa bula chuna soya kapa chu azuk chuk thla thuaya kapa hi chuan engma zuk mu nei lowa kapa hian kanarin chunga te halo zuk lu ta arpui pakhat chu aring thlep nu aina lo thi ni ome achungten an hriat lem lovin he kan arpui thi hi kapa chuan pizingi thlan wunga chuan ava phumani oma hemi nu tang hi chuan athla le thomri wa vel hi kanin le chhevela hi chuan kan hre chhun zom tangai mi alo bok athla khan ar e cha kanga khatia kapaina ava phum ta ka khan alunga oi ta te poni ma na ka Thiltawn mak tak mai chu bai exel nantea K.Hminga mozat liam ta khan addiction center pakhata ACM tu angin ka thok veya kai rong bol na tur chauka le kariana tur room chu in nai te ani thok tu dang te le patient dom chu achak lama fal de hlekina oma kariana tur chu akho har thang du mel khop mai ka tho chan ni lenga ei tur siama ka boy no zanin khom harai lo te ka nei nuwa chuan kain bol fai ver bora ka chau dewa wangin rei wak lo FB ka khoya muthil mai chu ka tum kamu hil ta thuaya zanlai vela ni to karing ka bengbul ka phone da message ri chuan minti har ta hlol mai le kanen chuan ka mail shet pakhat chu center a chuan alo thok ve hrep towa chumi message chu lo ni ka chiara hetiang hin alo in zia ka ni chu thian pa area na room kha kumthum kalta mechia pakhat zungol vein o hlum to na ni ya amma lo riak to thin te po sanni khatba kan riak ngam ngai lo patient dom lama in son chho zela an thom riat le an Thiltawnte han soya a lo om thin khop mai tin message chu min lo thona lo ni ka message don chu enga wak ma ka ngai lem lo
mu thil tumin kamu vele ngal maya ma se kamu hil don suar tia chuan kamut na ruma nge mai chuan kelonga pen thlep thom ka hreta tlat mai le ka khuma chuan ka thu chhuwa ka ta engma ka mulo thom po chu are ve ngal boka kamu hil le don trep tia chuan kelonga pen thom bok chuan min ti har le ta tun rum chu kamut na khum bul luka chuan ania ka khum lu bul luka chuan dokan ka hunga dokana chuan le khabu bible christian na bole chanchin bu tle ma zong ka da bok makati ole nomlo ka ti deu chu kabul vel bo ruak chu arima chhia in mi thirwang troi uilu tukrim hi anam tel tatlat mai ni chu tor chu har kher maya engma thom ka hria zui tak lo wangin muthil ka tum le ta kamu hil tran siar ti vela chuan kelonga pen thom chu ama ai nai le ringin kabul lok loka chuan a local ni omin ka hrele tatlat maya chumi rual che chuan kamun na bul dokana le khabu te chu chuata chuan an tlarita phok mai le ka tho chuaka nuam ti vak lo chung chuan dokana tanga le khabu tla te chu chhar kan tuma ma se angai ang thlapin dokana chuan alo in rem thlap mai ni chu makkati kherasin kongkalam chu ka hoi pheya karai le chhumjing che kara chuan me che pakhat lungai mel tak mai chuan milo mel reng mai ni chu dik taka soi chuan ka hlau ve kho mai ka hoi sen na zong som khoma kongkalam ka pondon lai mek chuan kongka in kal thata chuan chhumjing che kara chuan azam ral ta ni ka thoveng hoi maya chumi jana chuan eng thom ma ka hreto lo tui takin kamu hil ta bora kapa zui tu kha bai ma dina bung hai kapa la dam lai hian hoi khat chu lunglei chan mari veng thlang kanum lai hian zan lama duty tur hian chan mari veng thlang atangin veng lai hi pana chuti hunai chu no pangte kan lani kapa hi zandar som vela azan duty hi alo hotlang pui thina chuti lai chuan chan mari veng thlanga hian inbo ala tam lem lo kapa min hril danin karon ho chu mihring kholai kal le motor vei wak mu tur chu om bar to lova chan mari veng thlanga puthang thiawa in thlen ma korbul ka pel che chu kanung lama chu min zui tu anom ta tat mai chuan ka hria ka tos lightin kan ne na tu ma mu tur nom si lo ka kal le chu min zui tu oma ka hria chuan min la ron zui ze la hatia atuk maya chuan chumi kor changbula chuan inok luman lo oma tu chunge inok lum tero kan hreta lova chumi inok lum thla chuan kapa zan duty lo holam chu zan thung vel alo zui thin ni berin kan hria kapa chuan hlo chu ka hlau ho lova ma se kom chu atinwam bik lo ti na soyani